Mizoram Today channel thlirtu te in zavaiin che bei ule. Khawngaihin he channel hi lo subscribe a, min lo thlir sak thin turin ka sawm a che. Tuirini Luia tla Joseph Lallianmawia kum 20 ruang hmuh a la ni lo. September ni 26 tlaia Tuirini Luia tla Joseph Lallianmawia kum 20 Zemabawk East ruang chu hmuh a la ni lo a, naktuk hi a nawlpuia zawn hun hnuhnung tur a ni. Naktukah nilenga zawn leh a ni ang a. An la hmuh loh chuan tlai dar thumah thlahna hun hman a ni ang. Khua a that chuan Pu Hmara lei let bul, tlak al lei dawhawmna bul, a tlakna hmunah thlahna hun hi hman a ni ang a. Khua in a zir loh erawh chuan tui rini kai lei awmna hmunah hman a ni ang. Zemabawk East yma Secretary Pu H Lal Engzama hnen atanga thu kan dawn danin ruang zawng tur hian Central yma lam te Zawlbuk Group yma te leh Chalfilh Group yma atang tein mi tlawmngai an rawn thawk chhuak a, chung khua leh veng hrang hrang te chu Central yma Disaster Response Team, Sesawng, Sesawng Field Veng, CTI, Mualmam, Tuirial, Tuikhurhlu, Khawruhlian, Sihphir, Nisapui, Zemabawk, Zemabawk North, Zemabawk South, Zemabawk West leh Zemabawk East te an ni. A tlak zan khan nasa takin ruah a sur a, a hnuah pawh ruah a sur zui fo bawk a. Tuia lianin a nu a, ruang zawn a harsa in chet a buaithlak hle a ni. Tui lut thiam tan pawh chet lak a harsa hle niin thu dawn a ni. Vanduaina tawk chhungte kan tawrhpuiin a ruang hmu leh hram se kan duhpui tak zet a ni. Tawngtaina lamah kan lo hre leh theuh dawn nia.